Par ni 13 2025 a ni a, hei ka tomato hi ka var ve leh lawk nge a bi hi ka ti khat tha tun hi vawi sarih vel ka lawhna a ni tawh a tunah hian a vanglai tak kan lo tan chho a hmin vanglaia tunah hian zah ve vel a zah ve tha lam hrat kan lo tawh a. Bawm 20 nelh nawlh chu lo tawh a tunah hian bisang khat leh zanga vel chu an la nih ka ring a tomato hi sangkhat zariat vel khur ka lai a mahse bi zathum vel hi chu umm chhe ve turah ka ngai ringawt a bikim lo neuh neuh te virus te kan paih ve bawk a umm a tomato hi kungin a zo lo a ni zep tur a awm lo a tluk chhawk reng a lawh zan thuai thuai hi an ngai a hei mar nalh lutuk in ka cheh ho khan nia hei heng lai te hei hian an thlep hnuang tawh mai a ni ui awm em em a a kung ina zawh miau loh chuan tih vak dan a awm lo va khi a ban te khi ka do ka do nasa a ni hei ti hian sen ve ter tuar mai vawiin chu mahni lawh ka tum a mahni kan kal a amaherawh chu mahni lo lawh zawh sen chi mai mai a lo ni lo a hei ti hian ruah a rawn tla a ti hian hei an awn thla leh vek tawh mai a ni thil ban zawng zawng ka thlak a chumi hnuah pawh a chhe tur ho khan do ngar ngar a uh a ban te khu khulai mi deuh tliak tawp a kang tawp mai a ni lawh zan thuai thuai hian chak awm khawp mai kan tomato hi a tha rual lutuk a kan tomato hi a pum a lian sia a khai pawh pawt mar vang a marawh chu hei kungin a zo ta si lo a rawn rah puam tak tak mai a khai pawh a dik thei tawh lo min do pep pup hlawm mai a ni hei ang lai te hi a rah hi tam a ni vawi sarih vel kan lo tawh ka tih kha vawiin hian zah tak lo thei ang emaw mawi a nia thep thawp mai a pum hi lian ropui mai si pum nga te kg khat an ni tlangpui lian ho hi chu hei hetiang anga rah lian tha ho hi chu. Pum nga kg khat a ni digital in ka buk thlap a an rit khawp mai hei ti hian ka la hmanhmawh deuh hlek a en te post awm deuh mai thei a ni hei thlang lam saw chhak lam thlang lam hi niin a em deuh a a lang fiah thei ang em aw. An rah ve thit thet mai hei helam pawh tichuan a khai dik lo lutuk a hmel pawh hi thlalak pawh hi nuam tawh lo va zep loh chuan an rah ve suau mai a ni hei tiang lai anga han uai dik tur hi nia rah te hi marawh chu a dik thei tawh lo. Kungin zo tawh lo a, an khawkhang nei nuai tawh mai ni hei heng te pawh rawn awn thla leh tawh tihian a ban hian a zo lo ban lai hian khi a tliak a nih hi khi an rah ve thet thet mai heng ho hi broccoli khing ami khi zik hnum saw saw tisawn ka hmun hma te a ni a. Bi hi ka ti khat deuh a kum dangah chuan bi sang hnih leh zanga dawn thaw hmun a nia amaherawh chu kumin chu tih dang ka thlak a rah hlawk takin ka tia bi sangkhat zariat vel khur ka lai a len ka ti khat deuh bakah bi ka ti khat a khu khu ka tomato hmun vel chu a ni e. Chuan helamah hian bi sangkhat zanga vel ka bei a ka tul em em a ni ka tomato hi ka duangin ka enkawl hman lo a hei awm chhun chhun hi chuan tha. Khu kawng thleng khu an ni a, lang kim thei chiah lo.